Hmasa in in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek cheu a, Vainia ti lai hmunah Lalpan ding thei turin hun tha tak mai min pe a, ka lawm em em a, hmasa in Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian chu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Johana bung thum chang 60 leh 70 Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan. Hallelujah. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvel a tir lo, khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Hallelujah. Amen. Thuthianghlim kan chhiar te Lalpan kan zatan mal min sawm rawh se. Pathian hma kunin lo tawngtai ang u. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa vawiin ni ah hianin hun tha hun lawmawm min pek avangin lawmthu kan hrilh che a Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiin ni ah hianin Lalpa nangman i chanchin lo sawi la Hallelujah Amen Lalpa a ngaithlatu tur zawng zawng te nena Lalpa hlawkna tisa leh thlarau a kan chan theuh theih nan Lalpa Tinungtu thlarau chuan Lalpa min lo tih nun sak zel la, Lalpa thlarauin min hruai zel tur chein i khawngaihna ka Lalpa duh tak Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin ka rawn dil e. Amen. I hei Pathianin khawvel a hmangaih em i ka chanchin a hmasain kan sawi lawk anga i kei hi mi tha tak ka ni lo a, mi fel tak ka ni ngai hek lo a, sual bumna hnuaiah rei tak ka awm a, Thu tak ka hriat loh avangin sual bumna hnuaiah rei tak ka awm a, ih tia ka ti ang khawvela khawvel mawina te ropuina te khawvel nawmna an tih ang zawng zawng hi tlan ve ka tum a ni maw, tlan ve ka tum a chutah chuan ka tlan nasa em em a, hmeichhia ina an tih a mawi lo tur tam tak hi ih enge tih loh a bar hi ka nei lo a nih chu maw, Pathian ropui nan chauh ni sela ih chumi ka rawn sawi na chhan pawh chu a chhan chu ih Hei Lal Isua Krista ka neihna tur hei a hma te chuanin enge tiang anga sual kawnga dai te kan han tlei rawl rawl chhuak a ka lo hmu sit thin a nih chu maw mahse engin khami ka hmuh sit te nun angah khan Lalpan engtia ka tiang khami ka hmuh sit te nunah khanin hnuh luhin ka awm a tikhan chapo thei lo tur leh mahni indah hlu thei lo turin ih Setana hianin min hrual nasa em em a hei a chang leh Mahniina haw haw loh chang te kan nei a maw? Khawlaiah rui chungin kan tei a, rava mual velah phei chuanin kan tam lutuk kan veng a maw tih mai turin maw? Chutiang chuanin rei tak sual bumna hnuaiah kan awm a ni. Kan lenna thinah phei chuanin kan lenna nu fanu te emaw min tia ka tam lutuk a maw? A chang leh ka riak a, ka haw zeuh zeuh a kan inah hian tiang vel tur a nia. Hmeichhe tan mawi lo tawp khawk hian ka khawnsan nasa lutuk. Chang leh khawlaiah te thiante nen kan tlei var a maw? Meilum te kan ai bal tawkin kan haw a, kan rui a nuam kan ti ni maithei mahse kan ruih loh hnu khanin kan zak leh tho nih chu hrehawm kan ti. Chumi ka rawn sawina chhan zawk taka chu hei enge ih khawvel hi kan chen amaw kan tia maw? Khawvel hian insual hian min lo ei ral nasa lutuk a, kan hun tha neih tur ang zawng zawng te Lalpan hei ka ngaihtuah a, ka hun liam tawh te ka ngaihtuah a, hetah khanin enge Lalpa tana hun tha ka neih tur ang zawng zawng ka that lai kum zawng zawng te hi a lo van liam nasa tak em, ka ui thin a nih chu maw ka ngaihtuah leh hian ka ui ngawih ngawih a, keima nun hei tuna tun hun heti lai ka din theihna chan pawh hi Pathian khawngaihna leh zah ngaihna vang a ni a, tih boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna a ni. Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm sela. Pathian hian min van lo hmangaih tak a tia, sual kawngah te khan theih tawpin ka tlan a, tawngtai pawh ka tawngtai duh ngai lo ni maw, kum engzat nge ka tawngtai loh hi ka hre lo, Bible pawh ka chhiar ngai lo. Tiang chuanin ka hun ka hmang nawk nawk a, chuti chung chuan Lalpa hian a zah ngaih daihin min lo la chelh hram hram a, chuanin hei chhung inkhawmna te an tia, ka ning thei lutuk chhung inkhawm te hi maw, I thutthlengah te hian mutai la chhung inkhawm ang un tih pawn ka tho duh ngai miah lo a, chuanin a chang leh an tih rei deuh chuanin ka kalsawn deh tiang khanin ka sual thei tawp a ni, Pathian thu lampang kha ka ngaihsak duh lo tlat a, chuti chung pawh chuan Pathian chuan a hmangaihna in min lo la chelh reng tho a nih chu maw, Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se, Pathian hi chu a van tha tak em aw ka tia Lalpa e Pathian thatna leh hei ka tana a thatna leh inpekna ropui zia hi ka ngaihtuah chian phei chuanin Thil dil te maw Pathian hian thil dil thei pawh hi niin ka inhre lo a, tun thleng hian Pathian hi thil dil hi tum pawh ka tum lo a, ka dil lo ang a chhan chu ka mamawh hria maw min pe mai ang, ka mamawh hi chu tun thlengin ka dil ngai loin Lalpa hian min la pe zel a nih chu, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa ka ka chang hian nangmah fakna leh chawimawina lo hi chu chhuak thei lo a ni, a chhan chu maw kei misual ka sualna zawng zawng ka ngaihtuah phei chuanin hmania Marki birthday kan lawmin ih ka tia ka sawi tawp, hei Zonuni te ho te pawh. Pathian hian kei chu min hmangaih bik ka ti. A chhan chu maw ka sualna ka dai sual tawh kha a tam lutuk. Anni chuan thianghlim takin an nun an hmang a, ih ringtu nun dan angin an awm kei chu ka lo awm lo nasa lutuk a. Pathian hian ka sualna hi a ngaidam hnem asin maw. Hallelujah Lalpa hi min lo fakpui ve teh u. Hallelujah Amen. Hei mi ten kan vengah te pawh tun hunah te pawh aniang chuti khati min tia min la dem anga min la sel ang maw? Mi ten min lo sel anga min la dem vek ang a dik maw? Min selna kha a dik alawm min sawi selna zawng zawng kha ka nihna ania maw min sawi chuvang chuan ka pawm tlat mahse Isuan min ngaidam tawh maw? Isuan min hriat sak tawh lo Isuan min ngaidam tawh Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei mi ka rawn sawina chhan pawh hi tun hunah hianin ruihhlo bawi atang tam tak te, sualina a bum mek te maw tam tak kan la awm tih ka hria a. Lalpa hian a hmangaih em em cheu a, Pathianin khawvel a hmangaih em em a tichuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo a, chatuan a nunna an neih zawk nan khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvel a tir lo. Khawvel ama vanga an dam theihna turin a tir a ni zawk i, a van mawi tak tiraw. Kan dam theihna turin Pathianin a fapa min lo pe reng a, engatinge kan nihna hi maw kan hai thin a maw, kan nihna hi kan lo hai thin a, keipawh ka nihna hi ka hai nasal tuk. Mahse Bible in ka nihna hi lo sawi vek a maw, Pathian fanu duat lai te ka lo nia maw, Pathian hmangaih ka nia, Pathian hian min at chilh lutuk a, min at chilh avangin a fapa min pe tawp a nia. Min hmangaih zia hi Pathian hmangaihna hei khawvelah chuanin hmangaih te ngaihzawng kan nu leh pa te pawh aniang maw, kan pasal te pawh aniang, ih kan fa te pawh aniang, kan unau te pawh aniang kan hmangaih a ni maithei mahsengin ih kan hlan phal em maw Pathian tan hian kan lo hlan phal lo maithei a ni. Mahse Pathian chuan min hmangaih em avangin engtinge heti laiah hian kan chhiar lawk ang a, Rom bunga ih Chang ruk leh chang ruk atanga chang riat hi kan chhiar lawk mai a. Kan la chak loh lai khan a hun te in Krista chu misual te ai chuan a lo thi ta si a. Mi fel te aia thih miin a duhawm lo hle si a. Mi tha ai erawh chuan mi tu emaw tawl tal chuan thih a ngam mial mahna. Nimahsela Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Misual te kan la nih lai Krista kan aia thi vang khan hei misual kan nih lai hian hei midang pawn an sawi ngun tawh. Keipawh ka kan chhuah dan kan sawi hmasa lawk anga ka nun kha ka nun hi ka ning ta tlat a nih chu maw ka nun hi ka ning ngawih ngawih a ka awm mai ka ruih lai pawn ka ning a nih chu ka ruih lai pawn ka ning a ka ruih loh lai pawn ka ning tho a tikhanin ih Pathian ka mamawh leh mamawh loh pawh ka hre chuang lo a ni ka ngaihtuah chiang lo mahse engin ka ning tawp ka nun kha maw chuan thiante ka phone a tikhanin mahni intihhlum duhna te maw ka nun kha ka ning tawp. Chuan mahni intihhlum duhna tumah min tibuai lo a, tumah min sawisel chuang lo mahse ka ning a ni ka nun kha maw. Chuanin ih thiante kha ka phone eh chuti kha ti ka tia chuanin mahse engin Lalpan thian tha tak Pathian mite min pe a, khati laiah khanin Pathian hnathawh aniang ka tia, ka khawvel thiante phone lo va ih thlarau lama kal tih thian ka neih ho kha ka phone nachang ka hria kha maw Lalpa hnathawh a ni tih kha chiang takin ka hria tichuanin Min chhan chhuak turin Lalpana van tirh koh te ka thiante min pe a, Hallelujah an chung an hming chu ka sawi lo mai a, mahni in hria a, ka lawm em em a tih kha kan sawi duh a, ih ka sual lai khanin Lalpa hi ka pan a ni maw, Lalpa hi ka pan tawp, ka tha phawt miah lo ania aw, ka tha phawt miah lo a, Lalpa hi ka pan tawp a, ani chuan min lo thlak thleng a, min lo siam danglam a, mihring hlui kha mihring tharin min lo thlak thleng a nih chu maw, Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se, ih hei enge. Tih awm that phet tum te, awm fel phet tum te hi ka tum lem lo a, ka awm ang pangai tawp hian ka awm a, amaherawh chu enge Pathian duh zawng a tha leh lawmtlak leh that famkim kha ih khami kha hriat fiah tumin ṭan ka la a, ṭawngṭai leh chhiah ṭawngṭai leh Bible chhiar hi ka ngai pawimawh em em bawk a, hei hi ih enge Tun hunah pawh hian enga tinge ih hei enge kan tluk leh thinna chhan maw? Nga tinge sual ata hi kan tluk leh thinna chhan kan tih chuan sual kan ngaihtuah thin ang zat khanin tawngtai mai la maw? Ih enge ruihhlo kan tih chak ang zat khan tawngtai mai la khatiang ang zat a tam khan tawngtai mai la maw? Tluk hi har lutuk a nih chu maw? Chuvang chuanin e ka ti sual a ka tlu leh zel tho ih Kan englo kan tha ve leh deuh a, ka ka tlu leh zel tho kan tihna chhan chu Lalpa hi kan pawl tam loh lutuk vang a nia maw. Hun awl kan neih chhunah hian thil thil dik loh ringawt hi kan ngaihtuah thin a, khawvel nawmna leh hlimna te maw. Nimahsela Pathian thu zawk hi kan buaipui chuanin tlukna tur hi Bible hian min zirtir lo a nih chu maw. Tlukna tur hi a lo awm reng reng lo va, hetah Genesis ah hianin kan chhiar lawk ang a, Genesis mung thum chang sarih leh hetah hianin chang 21 ah kan chhiar lawk ang a. Tichuan an pahnih chuan an mit a lo var a, saruak an ni tih an lo inhre ta a. Tichuan theipui hnah an ṭhui khawm a, pawnfen an insiam chawp a. Chang 21 ah, Tin, Lalpa Pathian chuan Adama tan leh a nupui tan savun kawrfual te a siam sak a, hak tir ta a. Enteu maw, hei, hemi ka rawn chhiarna chhan pawh hi kei pawh khawvel, hei enge ka nun ruak hnawh khah nan khan ih maw khawvel theipui hnah kha ka lo inthuam thin a nih chu maw, khawvel theipui hnah khanin ka lo inthuam thin a, ka lo kal ve a, ka nun ruak hnawh khahna kha ka zawng a, mahse engin rei a daih lo a ni maw, rei lo te atan chaw a nia, amaherawh chu Lal Isua Krista savun kawr fuala ka inthuam tawh hnuai erawh chuanin ka nun hi thlak thlengin a awm a maw? Keima insiam that hi ngai lo, Lalpa hian min siam muang changin min siam tha zel a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Lalpa hnaih hi, Lalpa hi lo hnaih ila Lalpa lamah hian i kir ang u. I keima englo lo deuh hmani a sharing ka neih tura i Pathian in thu min pek tlem te kan belh leh lawk ang a. Hmani deuh khanin kan kawmthlangah hian ka thiannu te hi sam khawih tir ka duh vangin, An dawrah hianin ka zuk bia a, vawiin chu ka hman lo, ka hman lo a, min rawn pui phawt la chuanin naktuah kan khawih dawn nia tia aw le ka tia ka zuk kalh a ni lengin ka zuk awm a, kuhvarah te ka zuk thel zawh sak vek a tikhan pan hna te ka khawih pui a, ih chuanin hei ei in engkim kha kan in ei tawm vek a, kan awm dun char char a nih chu chuan a tukah khan mahse lockdown an tih thut avang khanin ka kal leh ta lo a. Chuanin mahsengin min rawn phone a, hei min home quarantine a tia nga ti nge ka tia, chuan ih ko positive in min lo contact a, thil a rawn lei a tih nih chu, chutah chuan eng emaw ka lo tawngtai pui ang cheu eng em in ti lo ang ka tia, ngaihṭha deuhin ka awm a nih tikhanin engmah hlauhthawnna keimah chuan a awm lem lo a nih chu, chuanin a kar leh ah khanin chuan an in test a lo positive leh ta, chuan mahse chutah chuan hlauhthawnna ka nei chuang lo, ah. Light of Hope, Light of Hope Ministry ah hianin sharing nei turin min rawn sawm a ni. Chu chumi kar chuanin nia Setana khan min han bei nasa khawp mai a, kha mi positive tih ka hre bawk si nen khan keimah khan symptoms zawng zawng rawn lang chhuak vekin khawsik nen min bawh buai chho hrawk na ti khanin min han bawh buai tak tak engmah inbuatsaihna hun ka nei thei lo a nih chu maw. Hallelujah Amen Lalpa ropui rawh se mahse maw Lalpa hi intum chawp Pathian a nia maw chuanin tikhanin a tir chuanin natna satliah ang mai mai hian ka ngai ka pal zam zel a ka sharing neih hma tuk chiah hianin ka bet chho tan ta ka bet a tikhanin ka mu char char a tlaiah hian ka nu nen chauh awm kan nih vang hian ka nu hianin Daruk leh tih velah chu ei peih nge min tia peih lovang ka ti ni. Mahse ka ngaihtuah a kan pahnih chauhin kan awm a, va tho lo ila chhung inkhawm vawi khat kha kan hmang dawn lo a nih chu maw. Chhung inkhawm hman kha kan thulh ringawt dawn a kha kha Setana tan khan kawng kha ka lo kian leh a ni ringawt dawn a nih chu. Chuvang chuan Setana mizia phakar lutuk kha ka hre chhuak a, ka tho a, khawsik chung chung chuan ka va tho a, nu chhung inkhawm chu kan nei dawn mi ka tia aw tia inbuatsaih rawh ka tia tichuan inbuatsaih ta chutah chuanin Hallelujah. Marthi leh Marin an unaupa Lazara dam lo a Isua hnenah i palai hna an va thawk a, i hmangaih a dam lo, i hmangaih a na dam lo tiin Lal Isua hnenah an va zual ko khami kha, khami thu kha Lal ka nu khanin a rawn chhiar ta a nih chu. Chutah chuanin chu inkhawm kan nei zo chu chumi thu chuan min rawn khawih lutuk a, kan nei zo room ah ka tlan luhpui a, sharing tur a hma pakhat mah ka hriat loh kha sharing tur Lalpan min rawn pe a nih chu maw, Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuanin Ih tikhanin kan tawngtai chho a, kan tawngtai chho char char a, ka na kha ka khawsik zawng zawng, ka hrawk na zawng zawng kha chawp leh chinin a rawn dam nghal a nih chu maw, Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuanin a hma chaw ka ei peih lo tih a mu bet mai mai kha maw, chaw eh chaw ei ang ka tia chaw ei ka va siam a, thleng te ka va sil a maw tikhanin vawiin ni thlengin harsatna ka nei tawh lo a nih chu maw, Hallelujah Lalpa ropui nan chauh chu chu ka rawn sawi duh a, Lalpa Lalpa kan hnaih a, ama tana kan inpek tak tak dawn hian kan lo that chhe thin a ni maw. Kei pawh kha mi ka na kha in bawh beh tir reng ila Pathian aw ka hre lovang maw? A hnuah pawh ka va in test a, ka result chu negative maw? Ka tiang khanin kan na te eng emaw hlek hi in bawh beh tir lo i pa Setana hi hmun ho te emaw kan tih pawh hi hmun hi kan lo kian thin a ni maw? Chuvang chuan Setana hi hmun kian lovang u, hmun hi kian lo hram hram ila Lalpa duhzawng ang hianin awm hi a lo har vak lo maw? Ih Dik tak a sawi chuanin nang hei ka kal thui tawh, ka kal thut thui lutuk tawh, ka kal thuk tawh in ti ni maithei a mahse engin nang ni ai chuan ka kal thuk daih zawk ang, ka kal thui daih zawk ang maw sawi sawi chhuah vek dawn phei chuan e zahna tur a tam lutuk tun hnua ka ngaihtuah phei chuan ka zak thei lutuk engtikah ka ti khan ka lo awm le ka tia maw ka zak thei rap thlak insual te ka hrat sia maw ka kawlh reuh bawk sia khawlai insual te kha ka ching reuh maw zahthlak lutuk ka ngaihtuah chhuah leh phei chuan mahse engin Eng tiang pawn lo awm thin tawh mai la, eng ang pawn lo mawi loin lo hming chhe tawh thin mah ila, Lalpa hian min thlak danglam a, mi fel, mi thianghlim maw, sawisel bo ah Lalpan min lo pawm a nih chu. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin ni ah he he ke. Ka sharing lo ngaithlatu zawng zawng te Lal Isua Kristian in nunah hna lo thawk theuh sela, mihring mawina leh mihring ropuina lam kan thlir lo keini chuan Lal Isua ropui nan leh Lal Isua mawi nan zawk chu chu ka lo sawi a ni a. Keimah lamah te chuanin ih hei engmah chhuan tlak leh engmah belh tlak te ka ni lo e, amaherawh chu ka neih chhun Lal Isua Krista hmingin lo dam vek ula, sual phuar a inawmna zawng zawng kha Lal Isua Krista in A chhuah zalen tawh cheu tih kha Lal Isua Krista hming ka rawn hrilh duh cheu a, Lalpanin zavaiin lo awmpuiin lo malsawm vek cheu rawh se. Amen.